Inside Beauty episode lina chuan doje chon segi kar chu wa hongin a boile ozo nu chuan mutpuya chona som tamaya segi chuan mak alo ti dewa doje chuan segi ne na chuan itaksa intla khun chu imut lai ani thina ni rom ni tia azo nu chuan chumi hun itaksa intlak dang nam lai chu ka mu nge yangai ni ati chun jama segi chu ro nui wakin police ka kaumai turasin chu tiang ta chunga tinge isoi director velai ni ve si tongkami wadu tuiro ve alo ti leta umi de jun huwa te po chu lo in mu in ba an nei to lo thu te chon lo sei du na jun huwa chon an laka ba an nei to lo thu le donation an pek te chu han segi ming nge ani to thu chu asila umi chuan document chu a han ena segi ming chu alo la jiak sual zuya jun huwa chon document dek lo so ka pe che lo ti in document dang chu an la chuk le a chu ta po chuan alo la dik lo le shrama document dang tam tak chu a phot chuaka chung jing ami chu du thlang tu chuan atita a doje le segi po chu an lo in min theita segi chu phunnuan nu a abung ro lo khom pa chuan doje nen chuan an in hial pa boka segi vanatanga chuk chu doje chuan aku chu lo pe a doje motora chuan lutin motoran chuan lai chuan an in hial le boka segi phone chu aron ri a umi lo ni a doje phone po chu lo rive in jun huwa lo ni ve bok a phone chu a off ngal maka umi chu segi chuan phone alak lo awang chuan thinrim tak chuan a motor lam chu awapana segi chu alo la omlova yun huwa phone ngalin yun huwa chuan sin noi de kha ian to em nausena achang ani mai thei sin alo ti a umi chuan chu tiang po ni lo ati chu in huwa chuan ani chuan alom omani chu nge lom omlo ti in ka hrelo mundang a zong ro ati pa chuan a phone chu ada ta daya biakina father mu lai ani awang chuan alo soi pui wak man lo hi alo ni a father chu ngai dam dilin thu anlo soi dun le a chutia thu an soi lai chuan a part time na chu kalaro hun to wang chuan a chuak ta hala sunho group lamba chuan segi le doje ta chu an kala doje chuan karamani hi atia achung an lu chu company lal te taka an thok ta chuan chu bai an lo book sap hloma segi ne na kal dun an ni bok nen chuan na thok kho chuan an lo en na salom le mai anin det angin thom orina sa to box si a lifa an chuan lai chuan doji a chuan I contract sign na tur isil ilo kengem atia office an thleng chu segi chuan min mut pui du amo atia doji chuan ka hria chen du chewangin o atia ma se ka mut lain ka in thla ngai lo iti box si a atia segi chuan ka in thla ngai lo po ka ti lo thakata voi khat kar khat ka in thlak thin ti in a soya achangin ka mut lain achangin ka harvele ahun tak ka soi chiang theilo atia doje chuan in thlak don chuan engemaw hria theina riawa omlo emni ti in han zota segi chuan ka omdana dik lo thin ti in chu ani mai atia engtin emo ka omdon anga ka hriat tla chuan atlang puin ka in thlak thin achang chuan ka in thlak chuang lo nin omnu tuk du hun aron om top mai ni atia doje chuan ani chuan karin aina ol som don chu ibula ka omring angai don ani mai lom ni imit iron men phatatanga ichin le thlengin atia segi chuan engtin nge karin theyang che ithe soi isur le angti alo atia doje chuan contract sainila minria chian huna idure kan mudun don nia atia doje chuan contract chu alo pe felsa diamin assign masata a segin hena chuan minring lo ne chuan contract hi sign ro mishing ain contract here in tlak jok mi zongjong ain ka chiang atia segi chuan ngoilok te ti in doje chuan minlaring no cheu emni atia segi chuan ngoi ro ka ti chu in ngai to ve photte ngai lom atia doje chuan ngai to tur jongsong chu ka ngai to vek to sign chawangai to atia segi chuan ngatinge iwaman mo ve atia doje chuan itlan bo de yang ti ka hlawolom hun poi mo lai takin itlan bo de jela atia segi chuan ka du reng wanga tan bo ka nilo chumi chungchang chu ka hrel de to che kha atia ka tlan bo lo wang ti in doje chuan ane chuan tha ne chu tlan bo lo tur ti in kan jiak thadona mi a han tia contract chu jiak thale a copy chu segi chu peveta a doje te company an thokho chuan na an thona sa jiale an chau jia te chu an lo soi ve nak hloma chumi pa chuan segi chu mail tha an ti jia te chu an lo soi chuakin an team leader chuan a mail tha po ka ti love a aro ti a ma se pakha chuan ithi ka ni mo nangma aya mail that wangin mo atia chutia a soi lai chuan doje office chu an ena segi chu an wamu a mu chian theijok na a chuan an wakala segi chuan in ha thok ten min hu vek theiania parda te zarla atia doje chuan kazar lo luyani kha alo tia
segi chuan ngati mo minrin hlel I hlo wang mo ti chung chuan in ngai zong ni om tak chuan an chea klema minrin hlel do chu apoi em ni atia dojia chuan ani chuan rin hlel om do hlek chuan kan om theidon em ni ati chi chu segi chuan rang tak main ai alo tingala dojia chuan ani chuan ho toro meeting kan nei hun tur kan siam fel huna kalo ko lang che atia segi chuan makti takin tuna hian kal turin min du amo alo ti ve a dojia chuan contract kha hon la ngun takle mong changin ilo ngai to fel don nia ati ve a achan na chu in mule huna min ril mai turani atia segi chuan iti tak tak re welo heta ke ma in ka manager tel loving kalo kala kar ka nei box hi lo atia dojia chuan contract chung chang bok chu soipuin iril ru isiam fel huna meron thon don nia ichan na chu kanin mule kher chuan arin hel om don tlat atia kong khar chu ahon saka ani mongtha o atia segi chu soitur po aselo achuak ta a pona wachuak chu na thokho chu anlo om thup mai azak hlebok anrin hlelo nan a manager a boy awanga he company ama chawa local ang chuan a insoya a sunglass chu anwa akalta a na thokho la chuan a manager a boy wang lek ani chu ama chawa local a mel thle mai an lo ti ve a athenin a mel ang so voi khattal kapu ve chak anung zong po son a mel thavek an lo ti ve sap sapa chuti lai tak chuan doje chu ro chuak thutin an thok te ho chu na tho turin nei to lo chuan in ho thayang aron tia an phu chiang hle mai na tho tur po nei ula in bana hun to atia segi liam tu chu a ena a khivuruvura segi in thleng chu karen an ona umi alo om reng mai a mu chuan a phuzok mai umi chuan khatiang che khan kani tin hun kamang thren alo tia dressing room kongkar ko honte kaven kongkar emo internet a thil ka en te hian kalau theilutuk khoyang ye yom le tak kan contract hi ti to mayang ti in alo rila segi chuan in thlasung deuh chuan zoi sapin tipal aron tia umi chuan hetiang reng reng chuan kanung thei to lo atia an thokang chu segi chuan ngoite ithin rim ha in spicy rice cake mangin soifelang miang ti na ron soma umi chuan enga thak deuh mo aron tia an ei dun tange nge a an ei lai chuan umi chuan doje nen in lo om dun char chara ngai damadil chem lom thu te soem atia segi chuan chu tiang deuh chu ni mai ti in mi pa hoina mutpui tura ngai to vak pa nei lawa an soi hian enge omzia niang atia umi chuan lo thre thiam ngang mai mutpui a som che em ni atia segi chuan nilave ka thre chak mai mai ani atia umi chuan mutpui mai la kalo ti sin I upato a in khek rang thei poi ni to lo hi an tia tun hi hun tha ani I theila hian tiro alo ti ve chel chula anu de wa chon segi chuan doje chu ngai to in mudu nang ti kheranga mi atia chumi nuwa chuan an contract chu a en thale a soi sela masa satina te po chuan chu contract chu keng zela a tv en lai po chu angai to theilo an contract le doje ringot chu angai to a an contract ka injiak angin a phone password po chu athlaka a hlui an chulu tur chu adik lova a hre chuak zoka adik zok so chudu te ta a doje ming po chu thlakin kapate ati in athleng ta de maya contract chu an chiar thale a chuta chuan phone arikin second thum aya tlai lova lak tur ti in jiak chu chiara aron call top si lova ti in a phun bulbula chu thu chu thai chia in phone chu arang thei ang bera lak tur ti in athlak ta zoka atu ka chuan doje chuan thil alo donga junhua chuan ini hne tangin thil dong tat mai alo ti a ni in am ni ti in a zot ngala doje chuan a han en chuan segi chuan contract alo thon lek chu alo ni a sarai pa po chu ana thona lama chuan thlai en dikin alo oma doje nen chuan thil ti turan neya alo ngak ve renga sarai po chu alo bazar ve mek an ho saboka adu zong a piang chu a mai lo hei hi lo pek ro u atingal zela chuta na tok ta chuan milong hak lok o an ti chuan ka boy ka hak man lo ti in a secretary chu akoka hei hi ilo pe mai don nia in chung ma ka kal don atingala chutia akal tur chu pona chuan ion ho na thok chuan alo ngu a rose par chu alo pe a sarai chuan minzuyami a han ti tamaya ion ho chuan a teulo mai hei perfume tharania lo en ve chin ro atia sarai chuan
kuang kwa mawin nga tinge ka mu turin ilo in lan reng atia in ho chuan ani na taka chuan kan na thona nang ma jok iron kalani atia sarai chuan ani chuan ke ma jokin ka zui che iti na ni mo a han tia in ho chuan a poilo a holu tuk heting da chu ko tok hun lu tuk alom ati dai maya heta i local ta sa pakhathila ro ti pa chuan rose chu sarai ko ta chuan ada a sarai chuan a oilo lutuk chu soitur po hreloin makti deuh chuan alo ena in ho chuan niman nuam le ti pa chuan akal san ta dai maya midang hena chuan apang par ken chu awasem vele ngala sarai chu kalve ngalin pangpar chu bolho bongwa chuan apai ta dai maya doje te in puila ma chuan an chung ko in mu khomna an lo neya ai tur te po chu moi le tuin hai takin an lo chapa doje chuan hetiang chek thaber ber ten minron pe hi katan chuan achang kang mama ati chu apu chuan ven lurin mo ado tia anu chu ron in ron ngalin boina chhuwa tam lo nan chung ko chalhui kan kil ho lo na rei to lu tuka ahlim lu tuka asoi ve mai mai ni kha ado tia apu chuan sari chu ina i thokna sala tuka i chervek to nei kha alo ti ve bok anei khama chuan sarai chuan thilpek chu an sem kual dan dana lom thu da chu an lo thil sap sap hlama doja chu sanga ape a apek pa chuan ka u sanga ingai na ti ka hrialom ti thi suang che atia doja chuan ani chuan chote ka e khama thilpek te ka dong to boka ka kal thei ani mo ati chu apu chuan ngatinge alama lom man mo su atia mase doja chuan asanga chu a omreng chuan athimayang ti a sangin sara in ti thi su ati sia atia atho chu apu chuan kar thar alo leile to hi lo nia khalhongal tur chuan atia doja chuan ama amin leipo ka khalmang leidem ngatinge milo leisak atia apu chuan alo zor tu de ka anfel lu tu ka kalei tamai ani kha atia doja chuan chutia poisa i khoral mai mai chuan tho chho po omjia nei nang ati chu apu chuan kathil ei poi ti tui lo zo ve a kalwatte atia doja chu anu chuan thla in akalta a khati jong kha tun tu matan chon ni le phot mai sira kan channel te hi min lo like saka min lo subscribe saka min lo share sak zel turin kanin gen tak mek mewe